ole ngai thatu te invain chibai leve kule mar la hian ram hla tak maya chuan lal ram tereu te mai ma che ro puile hausa em chi hi a oma chulal rama anlal chu lal ro puile thil ti thei tak mai hi ni in rang ka chakle lunglu te anga em mai ni chulal rama changa hlawak lo ram nuaya puk pakhata chuan dimon haute chu an chenga chung dimon haute chuan chulal rama anlal hausak na le athil ti theina te aro puina te chu chusak an du wang chuan an mani thei ang chuan ruwa manna an lo siam ve thina ni chulal rama anlal chu Simon ani in lal Simon a chuan fanmel tha em mai lal fanu blo sumitia an ko chu aneya tuna chuan lal fanu blo sumi chu pasal nei rual aloni ve to wang chuan apa chuan pasal nei turin atir ve fo thina lal fanu blo sumi nupuya nei tum chuan mun sang sanga changin Lalfapa te an lal ram chunga mizaum tak mai fapa te po chu lalina chuan an local thina amai ro chu lal fanu blo sumi chu mijil ru khawle waisen tak mai mani ngai dan ne vetlat mai ani wang chuan chumi te chu adu zong an nilau ti a lo soin alo nar zel thina ni lal fanu blo sumi chuan apa ne na chuan apa sal tur chu aro puile a hausak wang te nilawin mangai na wang chawan nei atum thu te asoi thina apa po chuan a fanu ngai dan chu lo za sak ve in tiluina a pasal nei thir chu atum lem lawani lalin lal fanu pasal tura zon thu chu dimon ho chuan an lo she ta a lal fanu blo sumite lal ram chu lal ram hausa le ropi tak mai ani na wanga alo itsa em boka wang chuan an ho tu pa ber chuan lal fanu blo sumye pasal tur an zon na chu rem changa lo mana ruk chua dan tur chu ngai tua atum ta a lal fanu blo sumi chu an kuta a omani chuan lal Simon a chuan adu emo ndu lo emo alal ram ropi tak mai le alal thutleng po chu a fanu thleng nan chuan a pek mai a ringani dimon how tu pa chuan a thui shwai pa ne na chuan a ayo chuan lal fanu blo sumite lal rama chuan vakal turle lal ina chuan vakala lal fanu blo sumi chu lal ina chang chuan lo shwai chuak nge turin a cha a an mani chau chu chung lai ram vela dimon chun chu an ni lawa wang chuan vafim kurviau turle man mo hle bok turin a cha mol mola chupa aku atia an ko chuan an how tu pa thu soi piang chu ako yangilin azong vek mai thina hemi tuma po hian an how tu pa ne na chuan engma ti sual ani don lo thule asuyang chuan aron ti thlam vek tur thu te ashil nu in lal fanu blo sumi lalina changa shwai chwa tum chuan lal fanu blo sumi telal ram chu apan zui ta ni chutiang napui mo tak mai thok tura an how tu pa ina atir chwa wang chuan aku chuan poimo taria wa inga in a indi thei ril ru hle maya lal fanu blo sumi telal ram chin a thlen nuwa chuan ama chu Lalfapa mel thatak angin a inti dang lam ta a ti chuan lalina chuan valutin lal fanu blo sumi le lal Simon ate ma chuan ava in lan ve ta a lal Simon ne na chuan chibai ule lal za nang mani ka ngai san na cheule ka za na cheu hi min lo pom sak sham ka be se ke hi Lalfapa akua kani e ti in a hanin mel sha thir ta a lal chuan ane na chuan Lalfapa akua moi ni a tun ma in ming chu ka van la shangai lo ve khoi lal ram Lalfapa nge ni a Lalfapa aku khonga in min han jil te ti in a lo zo ta chutia lalin a han zo thu ta ka chuan aku chuan chan mai ngai na a she talawa a shok te lo za in a han khu deu khar khara I ka khu ni a ati taringot maya lal fanu blo sumi chuan makti mel takalo en chungin
in lal ram chu khu lal ram ti na mu ti in alo zo the ho a aku chuan nilovi khu lal ram nilovi kafi lal ram ka ti na zo kalum kafi lal ram atanga local kani e lal ber kan lal ram chu tlang pia lama khwa na oma lal ram tereu te mai ni wangin in lo la shelo mai ni ka ring ti in alo chang fata lal chuan ole acha e ani chuan tuna chang hian kan lal rama hian idu chen cham phalna ka piang che kan mi khwal ini angin in thlasung lovin tlang nel takin iom don ania alo ti a anlal in le anlal ram pui mai chu sipai huai chen le thatak tak mai ten chun zan zoma an ven ringa wang chuan mi khwal laka pu phim khurngai vakin lal chuan ashelem lova chubaka lalfapa anga in siam danglamin dimon te chu anla rama chuan an lo lu tang te chu rin ngai na ashelo reng bokani lalin phalna pe kang chuan aku chu chulal rama chuan zalen takin awum ve ta a chulai huna akal chan le athil ti tur ber bo chu athei ngil lawa lalfanu blo sumi amu theidan tur le abiak theidan tur kong chu alangai twa ve ngal charani ti chuan chutia hun rem chang amel ran renga wang chuan lalfanu blo sumi biak na hun tur rem chang chu amuta a lalfanu blo sumi le athui shwai pakhat lalin huana anumlai chuan anbula chuan avakal ta a chibai le lalfanu blo sum lalfanu mel thatak mai ini bai ba ka hian I hwai sen melin I chak mel hle bokani ti in thiam takin a han soi chana lalfanu blo sumi chuan o animo kalome ti in alo changa aku chuan ani le in lal ina chang hian pon lamate ikal chuangai mi alawang tiro achan chu mi ten an ruk pal mai che a hlom si a ti in a han soi le a lalfanu blo sumi chuan engtin mu ka hriseng mel wang le ka chak mel wang chuan mu ti in alo zota aku chuan nilovi in hausak wang hian mule mi hausa tak mai in ni ti an ria chuan mi te chuan nangma manga ipa hi be an du do na chu wang chuan an ru bo pal mai che kalo hlo pui deu che ni ti in alo soi le a chu tiang chuan aku chuan lalfanu blo sumi chu ti pui na tur hun rem chang azung renga a ti puya chiana achiam theini chuan an lal rama chang chuan a shwai chwa the mai chu ain be se ani chumi nuwa bo chuan lalfanu blo sumi le a thui shwai chu sakor chunga an chuang lai chu muin an bula chuan avakal vele ta a an ne na chuan keipu hi sakor chung chuan thiam tak mai kani ve chin sakor te hi kangai na em bokani ti in a han soya ti chuan sakor dang chunga chuan a han chuang ve ngala amai ro chu englai ma a sakor chunga la chuang ngai reng lawani wang chuan sakor chunga a han chuana sakor chu tlan tuma a han lim vele chuan sakor chunga chang chuan a tla thuai maya lalfanu blo sumi le a thianu chuan an lo nui zan dun hle ni chumi nuwa bo chuan aku chuan lalfanu blo sumi chu biak na tur hun rem chang chu amel char renga lalfanu blo sumi chu komnel masak phota ti chuan chumi nuwa chuan ama du thu nge ya ol samte alal ina chang chuan an ho tu pa ne na chuan shwai thlen thei ajil ru kani zana chuan aku chu lalfanu blo sumi pindan mula chuan wakalin kongka lawin honga chang chuan abi thladek deka lalfanu blo sumi chu englai puwa ama chui reng thin tu a thui shwai nula nen chuan lo om dunin ama aku chungchang chu an lo soi dun me ka aku ni na dik tak chu an la sha lawa wang chuan lalfapa aku chu minelom le ngai nat om tak mai ani thu te an lo soi dun me ka ma che aming chu an lam rik tel si lawa wang chuan aku chu anama chungchang an soina ni ti reng a shelawa
Lalfanu blo sumite lal in vela chuan ama ti lo chu Lalfapa ang om mel riang tu ma anum lawani ti sireng ma se ama chu mishing pa ngai ni lawa dimon ani mia wawang chuan chu tiang thil chu ngai tua chuan a chang reng a shelawani ti chuan lungnur takin apin dan lama chuan aleta a keima ni lo Lalfapa dang an lo om ve reng tina ni mo chu chuan Lalfanu blo sumi ril ru hi a hne chan ger tu ni nge yang engtin nge mukati don le ka boss ka kau chua nge yangai don ani hi keima mai chuan chin fil ngai na ka she ta hau lo mai ti in angai tua ta a ti chuan dimon ho in biak na mang chuan a boss chu chulai muna chuan local ve turin a kau ta a je lo te a chuan an ho tu pa chu chulai muna chuan arun lang ve ta hlol maya aku ne na chuan enge ni ta aku enga tinge iriru van buai mel em ve ti in arun zota aku chuan an ho tu pa ne na chuan ama ni lo midang Lalfanu blo sumi ril ru lo min der to tu an om ni a sha thu chu a han soi ta a an ho tu pa po chuan a thu soi chu lo oi ve nga lin aku ne na chuan ole apoi lo ve ke man ti dan tur ka ngai thwa do na lom ke man ni chau lo po hi he lal ramalal thu thleng nei tum tu hi anumang ti kalo ring sa reng ani ma che chu ta chuan han lungai em angai chan lo ve dimon homuwa karon ti ranga ani chuan chu Lalfapa chu alo chin fel mai do na lom nange ro chuan Lalfanu blo sumi chu nai dan tur le an lal ina changa ruk chwa dan tur ilo ngai tua char reng do na nia ti in ashila chutia asoi du te asoi zo nuwa chuan a in ti bo zui le ta ni chumi nuwa chuan aku chuan ati tur chu chunzom le nga lin Lalfanu blo sumi nai thei dan tur chu adap le ta chara chuti lai chuan Lalfanu blo sumi pa Lal Simon a chuan mi tu emo hne na changa thu lo dongin Lalfanu blo sumi chu ruk chwa tumin an laram chunga chuan dimon lian le hlom tak mai alo tum ruk reng thu chu ashita a chu thu chu shiat ani vele chuan lal chuan lalina chuan sipai ho te le ami ti ho ma chuan apuang ta a aku po chuan chu thu chu lo she ve in an ho tu pa in nangma chau hi he lal rama Lalfanu ruk bo tuma lu ru om chun inimia alawani tia soite kha angai tua chua ka lalin chu dimon chung chang chu apuan chua khan dimon lian le hlom tak mai ti khan alo soi kher bok nen aku chuan a hlau ta em maya keima anga Lalfanu ruk bo tuma he lal rama dimon dang om ve chu alian in a hlom hle ani nge don chu wang chuan ka chawle rual ani mi alawang a chung chuan ka bi ruk mai angai don ani hi ti in angai tua ta a lalin chu dimon hlom tak mai chu aman chwa huna chau chuan a nangai chu chunzom le atum ta jo kani amai ro chu lalin dimon chung changa choi chu midang ni lawin aku chu ani a chu aku chuan amani ti reng shelawin alo hlau ve em ringot mai ani ti chuan aku chu ranina lu tin chu ta chuan ama chu sakura ain chan tir ta a an ho tu pa chu a kau chuak le ne chuan chu dimon chu hlawin abi ru ni ti te arun sianga alaka chuan alom lawang ti te a hlau bok si chu wang chuan chu dimon lian le hlom tak mai chu lalina aman hun chu longa mai chu tha in asiani chumi zana chuan chu lal rama changa nai te ram hnuaya chuan dimon dang hi arun lang ve hlol maya ama chu dimon homo chu ni in aku an ho tu pa hne na Lalfapa dang Lalfanu blo sumi ruk chwa tum tu anom ve ni ti ashilawanga chu Lalfapa chu man tura an ho tu pa ina arun tir vele chu alo ni a lal ina lu ma chuan ama chu in chei dang lamin mai kor te han bua ma sa te a lalin lampan chuan akal ta a
lal ina aludon chuan ranin chu kalpelin chulai hmuna adimon pui dimon akua sakura changta tui taka alomu hil chu dimon akua ni ti reng reng shelovin ngoi rengin akalpela amai ro chu sipai hote chu lo inra ring sa ring mai anni wang chuan dimon homo chu lo muruin ral kheldar an vota a dimon homo chuan lal in chung chu alut man talawa homo chuan a hlo em awang chuan lal ran in lam chu man hmo takin apan le tangal wata chulai hmuna chuan hlau le thlabar em min atlan luta a sipai hote chuan lo zui ve ngalin ran in chunga chuan alut ani te an ringa ma se pon lama atlan chuang ni a ring te anom le thau bok se wang chuan ran in chunga chuan tlan lut lovin pon lama chuan homo chu an zui ta zoka ran in chunga alu nuwa chuan homo chuan chulai hmuna changa kal chua phut mai chu tha in a hria a tlema ajan mon le de huna chau chuan lal in lama chuan le atum ta a ti chuan akua sakura changta tui taka lo mu hilla chu kai thovin chulai hmuna chang chuan arang thiang bera pon lama phur chuak turin angen ta a o achiat vele chuan aku chu lo harin arun hoi chuaka homu chu arun ena ma se homu chuan mai kor awwa mia wawang chuan homu ani ti reng reng a shelawa mun danga changa local ve lalfanu blo somi ruk botum tu dimon lian le hlom tak mai tialalin asoi kha ani nge ringin aku chuan alo hlau ngal em ringot maya kalbauti ke himin kalsan mai ti pai in ake chuan alo khika sakura alo chante wang chuan homu po chuan aku ani ti reng reng a shebik lawa sakur mol tak mai ini himule kama mo chelum thote min phur mai te helai mun hi kan chwa san wa tanga yani ti in anor le ta sek seka ti chuan achunga chuan achuang zui ta ngala aku po chuan yal ngai na asya tak lawa wang chuan achunga homuwa phur chung chuan janina tang chuan an kal chuak dun ta ni an pani chuan an hau tu pa in thil poimo tak mai ti tura chulal rama chuan a tir ve te ni ma che anin sha lo ton ve mia awang chuan engma choi lovin an ngoi dun ringa chubaka aku chuan achunga chuang mek chu lalina dimon hlom tak mai tia soi chu ninge ya arin tla tawang chuan jap noi lampo chu pantalo chuan akal nanga ya chuan akwa ta ringot maya chu homu chuan a she thiam lovin arang thiang bera chulal ram chu atlan chua sanwat angaya wang chuan jap noi lampana man mo tak atlan turin alo nor ve sek boka chu tilai chuan lal chuan na sakor dolai lir chu an umna hmuna chuan lo thleng ve in an ron ding ta a lal chuan an mani chu ron mu in tuna khan inumna khan ding hal ro man in ni to e aron ti tuara lal chu sakor dolai lir atang chuan lo chokin an hnena chuan min han shil te lal fanu rubo turin tu in nge ron tir che ti in thinrim takin azo ta khur maya homu chuan lau thong le angai na shelo tak mai chuan lal fanu mo ke chu lal fanu rubo tura tir kani hleinem lal fanu rubo tura an mitir chu ke ma ni lovin midang zo kan ni e ke ro hi chu lal fanu ru bautum tu lalfapa man tura tir kani zo kani ti in lal chu achanga lal chuan lalfapa mo chu engi ti na nge ni helai hmuna lalfapa chu lalfapa aku chau ania wangin lalfanu ru bautum tu lalfapa ti chu lalfapa aku ati na nyang mo ti in alo zota homu chuan ama chu ni nge ka ring tia lo changin chu tia achong lai chuan a hmui tuam na a mai kor chu aron tata a chu da chuan aku chuan homu ani ti a sheta a nangmu ke ma hi min man turin
kan ho tu pa chuan helai hmuna hian aron tir chemu enge omzia ti in alo zota makati em awang le ajil ru buai em awang chuan sakura chang chuan ani na dik tak anga chuan a in siam danglam le ta a homu ne na chuan homu nang hi helai hmuna hian ke ma min man tura local ini chu karing chia lawani enge omzia hi ni don le unaw kan ni si a hetiang thil hi kalaka ithi du karing lawani amakati hle mai ti in asoita a lal le lal fanu po chuan makti takin an lo en ve renga engthil nge mo thleng hi le an lo ti ve ringot maya chutia akuwa a han muta ka chuan homu po chuan makha ati ve le ta em maya enge thilom zia hi enga tinge sakura te I chan tak mai helai hmuna hian nangma man tura local kani hleinim ke chu Lalfapa man tura tir kani zo kani ti in angai na shelo takin aron soi ve le ta a chuta chuan lal chuan thilom zia chu a she thiam ta wara ti chuan aku le homu chu aman tir ta a aku le homu chu an hlo thon dun em awang chuan an ho tu pa chan chin te ram hnuaya an be rukna puk chung chang te le an mani lo pu dimon dang ho chen na jong te chen chuan lal ne na chuan an puang chuak fai ta vek mai ani ti chuan chu dimon mol tak mai zara chuan lal chuan an lal ram be tum tu te dimon jong te chu ol sam te in an vai chuan aman ta veka tanin thim le shom tak maya chuan an vai chuan a khung ta vekani chutia an mani a ru ka be lo tum char tu te an mil ma jong te an man tak nuwa chuan lal fanu blo sumi te lal ram chu ama ang thawin lim tak le thamwang takin an om le theita ni ole ka thon thu soi a top thlenga lo ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e wo in chu chungchai na hun kan man ni anina a in tan thon thu lo da sham ka du wangin lai deu to ma che ka han bua sei le shama chu wangin karon da ma thei talawa min lo she thiam do na nia tuna chuan pathian thu toy te in ilongai thleng u sam number pakwana lalpa ne na chuan ka thinlung zong in lom thu ka suyanga ithil makti zong chu ka sha ti rang nangma chuan kalomin ka hlimanga o nang chung nung ber iming fakin ka zayang kan mang an hun le har satna kan to wangte kan mamo huna chau ni lovin ni tin pathian ne na chungchain an ne na lom thu soina chang ishe thinang u pathian chuan ama nai thla tu te ama bereng thin tu te ama ngai le thalhel em tu te hi a thengil ngai reng lawa hun har sa le mang anna an to huna po an mani thlamwan turin an ne na a reng thin ani